Lalpa min hmangaih avain lawmthu kan sawi a, Lalpa keini unau zaina nangmah chibei kan buhna turah te hian ropui leh chawimawina Lalpa lo chang la tih kan duh a ni. Lalpa natna avain damdawiinah te damlo chi mi hrang hrang an awm a, an hnenah Lalpa i thil tih theihna mak tak chu thleng sela damna ropui tak chu an chan theih nan i khawih kan dil a ni. Hmana mite tidam thintu kha tunah pawh i la tidam thei reng a ni tih kan hria e. Lalpa YouTube a lo ngaithlatu tur te, lo thlirtu te tanah pawh hian damna a nih theihna tura mal min sawm sak a, min kaihruai min awmpui turin leh min tihnunsak leh turin i khawi leh i tanpuina te kan Lal Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le Zainah hian ei keini ka naute pahnih pathum Lalpa pawl turin kan lo kal a, lai chuan ka rilruah thil a lo lang a, he thil hi a lo lang lian em em mai a, chu chu Zaina kan nunna Lalpan min zuah chhan pawh niin ka hria a, lo ngaithlatute lo thlirtute tana min ṭe lo te Lalpa pawlna kha kan nei leh dawn a ni. Kan zam lova kan lamawm hi an tam a ni tih kan hria a, chuvang chuan kan ṭhianten an tia kan awmnaah phei chuan keini pawh chang chuan A tawngtai tur te pawh hian a bu eng nge mahni kal ngah ngah chang te pawh kan nei a ni an ti a, chutiang hun chu a thleng te pawh a ni mahna le. Eng pawh ni se Lalpa kan lamah a tang tih kha hria ila thain ka hria. Jeremia ṭah hla aw ṭah hla bung thum chang 22 na kan chhir ang e. Tih boral a ka awm loh hi Lalpa zah ngaihna a lo ni. A lei natna te chu a ka ngai lo avangin a thar zel thin tuk tinin i rinawmna a ropui e. Lalpa chu ka chanpual a ni, ka nun en a ti a, chuvang chuan amah chu ka beisei ang, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal sawm sak rawh se. Thupiah chuan tih boral a kan awm lo hi tih hi ka hmang duh a ni. Ka ngaihtuah thin a, natna avang te harsatna avang tein Kan nain kan tapin kan ti thin. Tun lukah pawh kan lo kal hma khan kan hriat dan chuan motor tanga tlai accident niin kan hria a, boral a ni, a pawi khawp mai. Mihring hian tih theih kan nei lo a, kan nun chuan thu kan nei loh zia hi a lang chiang hle a. Tuna tih boral lo a kan awm chhan te hi Lalpa zah ngei a lo ni chiang hle a ni tih hi kan thinlung hian hria ila a then ka hring ka ring a. Kei pawh ka lungngai a, mang a nei arsan te kan han tawk a, mihringah chuan thiamna te tawp chin nei a ni a, a tawpah chuan kan kiana chu Pathian tho tho a ni a. Chuvang chuan a thar zel thin tuk tini ram a ropui e, Lalpa chu ka chanpui a, amah chu ka beisei a. Lalpa beiseina chang pawh hre tawh lo, khawvela nun hlimna tak tak zawng hmu tak tak chuang si lo hi tam tak engtin kan tih ang tui lai rap hian kan awm tawh a ni. Chuvang chuan kan hun leh ni te a ral zel a, kan dam chhung ni te chhiar dan hi kan thiam hi a pawimawh em em a ni. Zainah hian Lal Isu Krista hian innghat ila, Lalpa hian rin a nghat ila, he khawvel thilah te ni lovin Lalpa chauh hian nghat ila, Pathian biak chak lohna thlarau te a leng tawh em ni aw tih tur khawpin a lang a ni. Hei kan hria Sailutar a ni ka hria kuah chuan van inhawng kan hmu an tia tin eng mak deuh deuh te kha a thleng a, chung chu ka ngaihtuah chuan hun hi a mawr tawh a inri a ngai tawh a ni tih hi a lang chiang niin ka hria. Lalpa Pathian hian a mite chu a tlawh thin a, a kan thin a, an tan a tanpui thin a ni. Mahse Lalpa tanpui thei loh khawpin kan nun hi a tenawm fo thin. Chutah chuan hawi kirna kan nei a ngai ni. A then chu kan ti thin a, kuva ngei mai, kuva pawh a ngei thei lo a, a zu te ngei rawh kan han ti ngawt a, damdawi te pawh ngei rawh kan han ti ngawt a, a nurse na a laimu khawrh chhuak zo si lo hian kan vei lo hetiang nun hi kan vei lo hi a pawi ka ti thin a ni. Hetiang nun hi vei hi ngai tak tak a, anmahni chenchilh a kal a zawh keuh keuh te, rawngbawltu ka nih chuan hniam tak atanga anmahni kan dawm kan theihna Samari mi tha kha an mamawh a ni. Nazet tlangval kha an mamawh a ni ti damtu heng te hian chu chu nang lei kei kan boruak loh chhan a ni tih hi hrilh ila thain ka hria. Lalpa lei nan te a kang ngai lo va, a lei nan hi a danglam ngai lo, a kang ngai a thar zel thin tuk tinin tih a ni tlat mai. Zeinain kan rilru kan ngeitu khaw kan dah lei. Lalpa i tel lo chuan Lalpa i tel lo chuan engmah kan in lo va ni kan tih ngamna zelin Lalpa ropui thin. Mahse keimahni kan in dah san a, keimahni kan in ngaih ropui chung hian Pathian a che lo thin a nih chu mawni. Hei Mizoram ah in home tam tak kan nei a, khawngaih rawngbawlna thawktu te TNT kan tih te, Mercy Home chhawmdawlna kan tih te home hrang hrang kan nei. Chung te tan chuan zainah hian ei tur te, sum leh pai te pawh i pe thei lo a ni maithei, mahse an tan i tawngtai thei ni. Chu chu kan ram hian kan hriat tih a ngai a, kan harh a ngai a, midang te leh keimah ngei ka inhlan a ngai, nangmah ngei kha i tawngtai a ngai ni, kal la thawk tan rawh a tih kha. Tam tak chuan Lalpa khan ruai ṭheh tur mi a sawm khan a ṭhen chuan nupui ka nia, lo ka nia, ran ka le, sial ka lia te an ti a, chhuan lam an siam a, tunah pawh tawngtai tur kan han sawm ve, aw chhuan lam tur hrang hrang kan lo ngah ṭhin khawp mai. Mahse Lalpa khan engti a tih kha, heng i mi sawm te an ruai ṭheh leh tawh ngai lo, kal a lam lianah ka in ti khat turin lam lianah te daiah te tiin ka hria. Ka in ti khat tur min hruai rawh. Lalpa in a va duh tui lo em aw. Mahse Lalpa pantu piang chu lehkha thiam leh thiam loh lampang a en lo. Hmel that leh that loh lampang a en lo. Pasek leh sek loh lampang pawh a en lo. Amah pantu apiang a lawm thin. Lalpa hna dil hi chu maw a tha sin. BA nih ngai lo. Kan inpek chuan hna hi min pe mai. Khawvelah chuan hna kan vi dawl dawn a, certificate a ngai a, birth certificate a ngai a, eng eng emaw mark sheet a ngai a, thiamna chumi chumi a neih ngai tia sorkar hna thawk tur chuan. Mahse Lalpa hna thawk tur chuan chutiang thiamna engmah nih inpek kha ni tawp mai ni. Kan Lalpa hi chu a va duh tui lo em aw, mahse a min pe tu apiang chu a chawi mawi leh thin bawk si a. Zainah hian ti boral lo i awm chhan hi i ngaihtuah ngai em? I nunna ve ini thleng Lalpan a zuan hi i ngaihtuah ngai em? I dawn chiang ngai em tih kan inzawt a ni. Lalisua kan thian tha ber kan mangalan tanpui thin. Nunna tih ka ti thin a, dam reng tura ka ingaih laiin kan nun a lo che leh tut thin chutiang nun vak vai nun nei chu kan ni tlat mai. Zanin ang ngei hian Lalpa hnenah hian inhlan thar tiang u. Satan erawh chuan Pathian chu hei kan buk te amah kan beiseng tih te a hlau a, beiseina nung kan nei tih lai kan beisei awm thei thil min vuak thlak sak hi a tum char char a. A theihna apiang a min dan chep hi a tum char char mai a, Diabol a hnathawh hi chu a van tenawm em aw ka ti thin. Chuvangin zainah hian tunah hian inngaihtuah tiang u. Kan thleng chin apiang a mah kan sawn theihna turin i ropuina min hmuh tir ang che tiin tawngtai tiang. Lal Isua tel lo chuan eng mai a nuam tak tak lo va. Krista tel lo chuan nun hian awmzia a nei tak tak lo va. Han hlim ve viau thin mai la tawpah ṭahna a lo ni leh thin. Zu in mite pawh an zun in a, an in lai chuan nuam a, a tukah chuan an lun a, zu bawk khan mamawh leh a. Mahse Lalpa neitu chu maw kan na ve kan hlim reng mai ni nat nat khumah pawh hian hla thupa khatian min hneh thin. A chiang leh zual thin harsatna hmunah ka rah chin apiangah a rin a rinawmna ka hmu. A chiang leh zual thin a ni ti ru harsatna hmunah hian Lalpa ringtute chuan thlamuanna khawvel ina a pek theih loh khawvel a zawn pawh an hmuh theih loh chu an lo nei thin a ka ti thin a. Lalpa tan hi khatah darkar 24 awm a, Lalpa tan hun hi kan pe tlem hian ka hre khawp mai a. Minute 15 hun hi tihian keini pawh kan han pe ve a tunah hian. Minute 15 chauh Lalpa tan kan inserh hrang a bang zawng chu keimahni duh dan vekin kan khawsa a ni tur. Darkar 24 chunga minute 15 Lalpa nen kan inlan nian Lalpa lawm thin a, nitin darkar te inlan tur hi kan nia tur. Chuti chung pawh chuan kan la peih tha lo a, kan la peih lo, kan la chau tlat mai a ni. Engtiang tih kha ngawi bul chang dang kan en chuan. Rethei awm dan ka thiam ta, hausa awm dan ka thiam ta, Tleireh puar rilṭam a awm dan ka thiam ta, min ti chak tu chuan engkim ka ti thei a ni. Min ti chak tu chuan engkim kan ti thei a ni. Zainah hian ti thei lo kan nei lo a ni ringtu te hian. Lalpa kan ma chuan chuan ti thei kan ngah diabol a phuar theihna te, natna chu thu neihna te, damlo ti dam theihna te. Mahni thuneihna Lalpan hmang chhuak ngam te, mahse Lal Isua Krista thuneihna pawh hi kan hmang chhuak ngam lo chu a nih hi turu. Isaka Pathian, Jakoba Pathian kha kan Pathian a lo ni. Abraham Pathian chu kan Pathian lo ni. Zainah hian tih boral a kan awm loh chhan hi Lalpa zah ngaihna chu a ni chiang leng ka hria ni. Hei kan sawi dawp ang ka naute pahnih hi pawh an ti em luang chu. Hei kan nau pakhat hi TNT a awm rawngbawl a awm TNT a tan chu a hma chuan a lut a rawngbawl a awm a ni a. A inpe a tum em em e ama nun atang hian damdawi ti te pawhin an hmei thei nei tih ka chiang a ni. A tum khawp mai. Hei kan nau pakhat pawh kan security a ni a han sawi tawp ila pawi em luang chu. Ani pawh An ti ti a, venah pawh Pathian ah lo chuan hlimna awm tak tak lo ni ka u a ti a. Ka rin inkawm hi a nuam hi ka ti khawp mai tiang a beiseitu te nena kan han tawngtai thei leh Pathian kan han be dawn hi a nuam ka ti a ni. Lalpain amah duhtu te i lawm a koh thin le Zainah hian Pa Fapa Thlarau thianghlim daih chiah kan tawngtai dawn ni kan ram tanah te Zainah hian hei sermon kan ngaihthlak chuan kan tawngtai dawn a ni. Youtube a lo ngaithlatu pawh khan min lo zawm ve tun kan sawm chu a ni. Thinlung leh ti tak zet a amah kotute kan tam lam emaw Pathian chuan ka hming avanga pahnih pathumna chuan ka tel kan zam lo a ni tih ka sawi duh a ni tunah hian Lal Isua Krista hmingin kan zam dawn lo kan hneh ngei ang. Lalpa hi a va lawm dawn em ka ti amah kotute thalai te kan la awm hi a va lawm dawn em ka ti. Thalai tam tak kal thei reng, tawngtai thei reng pawh phone an thlang zawk a. Kan Pathian chu Bible ai chuan engemaw mai mai tih an thlang zawk a, heng te an la inchhir ve dawn a ni. Vawiinah tleirawl pasarih comedian ni mi ni ka hria, vanram fang chungchang an sawi a. Sa sa sakhi nalh em, sazuk nalh em em te, tui mawi em em te an lo hmu vanramah khan. Khatiang reng reng a tui fim leh mawi kan hmu lo an tih khan vanram nawmzia an han sawi ka hmu ve mi lo kei chuan an han sawi kha. Ka ngaithla fuh hlauh mai YouTube pakhat. Kal ve ka ang chak khawp a, chu hmun nuam tak ka thlen en chuan tuna hrehawm taka Lalpa rawng ka bawlna kawngah mittui tla chuan Lalpa ka lo zui ni ka theihnghilh tawh a Lal nun nem a kiangah kan awm tawh ang tih ka han suang tawh ka chak khawp mai a. Vanram nawmzia tur han ngaihtuah teh, hrehmun hrehawmzia tur han ngaihtuah teh, chatuana Lazara pawh khan tuia hremhmun a tlak khan a ten em em, a bula chaw ei pawh a duh loh ui teh te a dawhkan nawi a chang nawi tla inthla ri Lazara kut zung tang tui far huh rawng a dil tawk tawk a nih kha turu. A va hrawm dawn em chutiang taka hrawmna chuan kal i duh em ni? Hremhmunah chuan tlak i duh em ni? I duh si loh chu engate Pathian thu i zawm mai lo? Pathian thu i awi mai lo? Kha Lazara rethei tak Lalpa ṭihtu kha chu kan inkarah hian a ti a ti. Lazara, nang chung ka fapa, khawvelah i awm chu i duh duh i nei nuam i tiin thil ṭha i ei tunah chuan Lazara'n thil ṭha chang ve ta. Nangni leh keini inkalna kan inkal pawh thei kan inkar lei kak thuk tak a awm a ni a ti tawl mai ni. Kha mi hausa pa hremna tla tan a va han beidawn thlak dawn em tru a tui hal ngawt ang. Rei lo te tui kan in thei lo pawh hrehawm kan ti chatuan a tui an in lo nat nen mei alh san nen han dream chhin teuh a a va han hrehawm dawn em chu hmun chu ka thlang hlawl lo a ni. Inthlan ka ring bik lo. Chuvang chuan kan dam laiin Lalpa ruiin kan bawl mai tur a ni lawm ni? Kan that laiin Lalpa chu kan zui tur a ni mai lawm ni? Kan dam chhung ni chhiat nan kan thiam Lalpa chu kan beisei tur chu a ni lawm ni? Kan hun te a liam zel a ni lawm ni? Hun tha a liam zel lawm ni? Zainah hian i thawk tan ang u. Kan beisei chu Lalpa ni rawh se. Khawvel rethei mah ila, fahrah in leng mah ila, vanram kan thlen hun chu kan nuam ve tawh dawn a ni. Vanram chuan mi ah pawn a tawh dawn lo, piangsual pawn piangsual tawh dawn lo, ke nei lo pawn ke nei tawh dawn a ni chu mawle. Siam tharin kan awm tawh dawn he leh zawng kan lung a rual thei mawlh lo a nih hi tiru. Mi rethei tan erawh chuan khawi hmun pawh hi lo hrehawm a. Mi rethei tana khawi hmun pawh a hrehawm a, khawvelah hi chuan. Mahse vanram khi chu mi hausa leh mi rethei awm tawh lohna, lungrual taka kan lehna hmun tur Lalpa van khawpui mawi thlir chung zelin kan dam chhung ni te kan chhiar thiam theih nan Lalpa i ko zel ang u. Ti boral kan awm lo chatuan nuna kan neih theih nan Lalpa chu i hnaih zel ang u. Lalpa chu hnaih Diabola chu do dal rawh chuan tlan bo san ang che. Kan do dal tur hi kan hriat chin a, huaisen taka kan beih let chuan hnena kan chang ngei ang. Lalpa chu rawn pan ve rawh vak bo rei tawh lovin tiin kan insawm e. Kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai ang e. Lalpa i thutawi te kan tih rik tak te mal min sawm sak la, kan tan nunna lo ni reh rawh se. Kan mang kan mamawh che kan hmangaih che Lalpa, i tan kan tih theih tawk kan tih ve rim tih min pawm sak la khawngaih takin kan tawngtaina min chhan sak turin Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.